Aw Lalpa, chu nung ber, zanin hun tha tak min siam sak leh hi lawmawm kan ti a. Hei tunah hian nante chi hrang hrang nei te kan lo kal a Lalpa, i tihdamna kan ngai hle mai, min tidam ang che. Zainain thlarauin Lalpa min awmpui leh la, i thu ka rawn sawi tur te hi a lo thlirtu leh Helai unau te hian hlawk thlak taka an hman theihna tura mal min sawmsak turin leh an thinlung Lalpa i lamah min hipsak turin ka rawn dil bawk e. Isu ropui takin leng la, i lalzia zanin tun ang hunah hian lo lantir leh ang che. Kan thusawi te min tihnunsak leh turin Isu Krista hming ka rawn dil e. Amen. Zantin devotion hun kan nei thin a. Youtube a lo thlirtute tanah pawh en tur zan tin a awm theih phah a, Pathian khawihna a ni a, dam leh lo awmpuitute helai hmunah zan tin dar ruk leh mi sawmah kan tan thin a, lo tel ve zel turin inhnuai lam ho te pawh kha ka sawm bawk chu ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm number 31 chang 23 na atang ka chhiar anga a remchan lai kan tawp mai dawn nia. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Aw, mi thianghlim zawng zawng te u, Lalpa hming chu fak rawh, Lalpa hming chu, Lalpa, Lalpa chu hmangaih rawh u. Lalpa chuan mi rinawm chu a humhim a, chapo te, chapo tak ti, chapo taka titute chu nasa takin a rul thin. Lalpa beisei zawng zawng te u, chak takin awm ula, in thinlung chu intihuai rawh se. Lalpan, kan thuchhiar te Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan chak takin awm ula tih kha kan hmang ang. He Bible changin min zirtir chu Lalpa, Lalpa hmangaih rawh u a ti ni. Lalpa hmangaih hi a har em em mai a, keimahni taksa Kan duh zawng tih nan chuan kan taksa hi kan va hlan phal thin a ni. Mahse Pathian hmangaihna tur kawng chuan kan taksa kan hlan phal tlat lo hi ka thin a rim thin. Zain phei chu ka thin a rim deuh ti ti a, kan lo zantin thahnem ngai takin ka sawm a, thinrim tih chu mawi chiah lo nga va huat vang lovin kan zingah lo tel ve se, lo tawngtai ve se, Pathian i hmu ve set i ka duh nih chu kan man thiam ang tru. Lalpa beisei zawng zawng te u chak te kem ru a nih Lalpa hi i beisei em? I natna ti damtu tanin Pathian i beisei nih chuan chak takin awm mai rawh. Engatinge khawvel thil lamah kan duh zawng kan ti a, kan taksa thlarau taksa damna tur kawng erawh kan ngaihthah leh si thin hi Pathian rilru a na a ni. Mizoram hian Lalpa rilru kan ti na nasa la tuk tawh. A ruh lang rawt in sawi tiang aw. Zep ruk awm in a na na chu lo na rawh se. Dik taka thil tih tu te chuan Pathian hmel an hmu dawn a, dik lo taka thil i tih te kan tih man te kan la hmu dawn bawk a ni. Zailen Kristian za a za a ram kan intia helai kan hospital ah pawh Kristian za a za ram intisian Lalpa chivei buk tum lo dam lo hi ka hmu hnem khawp mai. Enge kan pan chhan? Doctor te leh nurse thiamna chauh em ni kan pan? Ni lo ve, Pathian tel lo chuan chu pawh chu a hlawhtling thei lo a ni. Namana phar kan hria a, phar chu dam thei tawh lo. a ni. Mahse kha hmeichhe naupang te an Salman nu khan ka pu hi zawl nei hnenah va in entir ve se aw a ti. Mahse Naamana bengah khan a ri ring tlat mai kha naupang te thusawi kha. Chutah chuan Naamana chu phar a ni a, a va kal ta a. Elisa, Eliza ngaw va pan kha. Ani chuan treatment mawl mang tak mai a chawk. Ha? Kan Lal Isua Krista treatment hi chu a mawl mang a, mahse a ril a ni. Thil a ti thei a ni ti zawngin han sawi tih ang. Jordan luia vei sarih in hnim rawh. A va han mak ngai em tru. Hnawih chi te pawh chawh kha ring a nia. A luhlul ta a. Jordan lui ai lui thianghlim tam tak a awm lo em ni? A ti hial a nih kha. Mahse zirtir te chuan tian an ti a, a sipei te chuan ti, Ka pu, zawl nei khan thil harsa tak tih tir dawn se i ti ngei ang, zuk kal la zuk inti thianghlim ta che. A hotute, E, nanga thusawi kha engah mah ka ngai lo, ka sipei ve mai i nia. I thusawi engah mah ka ngai dawn lo, i nge ka chu mi hrilh ve a ti miah lo thu awi takin a kal a, a inchiah a, a dam ta. Awmzia kan man thiam em? Luhlul te hnenah hian Pathianin a hmangaihna a lantir ngai lo. Pathian thu pawh a tlawm a khawvel mite tan chuan engmah lo mai a ni a, mahse amah innghattute chuan nunna leh damna a ni. Hallelujah! Lalpa chu rawh se. Kha zawl nena a thuchah kha a va tlem em? Chutah chuan Naamana phar chu tisa thianghlim naupang tisa ang maia thianghlimin a lo awm ta a ni. Nang pawh eng natna nge i vei, enge i tawn, enge i natna ka hre miah lo. Natna ṭibai awm tak pawh i lo tawk pawh ni mai thei a, tihdam theih loh natna pawh i lo nei a ni thei a, tihdam theihna pawh natna i lo nei thei ka hre lo. Mahse Lalpa thu an awm rawh i dam dawn a ni. Lalpa hi kan damna leh kan chakna leh inngahna a ni tlat mai a ni. Keipawh ka natna hi maw? Ka natna hi ke kal leh an an awm tawh ngai lo a nia, mahse ka la dam dawn. A chhan chu Lalpa vangin ka dam dawn a ni. Chuvang chuan lawm natna khumah hian zawi ni nen ka awm ngai lo, ka inti chak fo thin. Lalpa ka beisei vangin Amah ka rin avangin tihdamin ka awm dawn, nang pawh i dam dawn a ni. I lungngai lo ang u. Natna te Pathian min hnaih tirtu a ni fo thin. Zoram hian natna pakhat vei kan nia chu chu chapona a ni. Duhamna te kan vei a. Sum kan ngeina a chu chu sual tin reng bul a lo ni tlat mai a ni. Kan ram ka thlir thin a, ka thalai pui te ka thlir thin a, suah sualna tur hian fan mek a ni. Mahse lo kir rawh Lalpan a hmangaih che a ni, Lalpan a duh che a ni, hman che a duh a nih chu. Nu leh pa thalai. Kan va bo nasa tak em? A hming chuan Kristian kan inti a, mahse Lalpa tan kan ding ngam si lo. Kan damna tun Lalpa pan kan tum si lo, kan thlarau damna tur tan Lalpa zawn kan tum bawk si lo a ni turu. Chu lai tak chu buaithlak lai hi a ni. Ka ngaihtuah thin a. Zing dam lu tui phone a lo phone ah in chiah hmasa piang an dam thin tih kha a hre ve a chu chu a va kal a a va mu ve ni chu ka mi hul hliap ah khan. Isua lo kal tih dam i duh em? A ti a, duh e ti mai lo ka pu tui a lo phone in ka tum chhui mi min tlak khal leh thin. Mahse Lalpa ti damtu a ni tih kha a hre lo reng reng keini pawh hian. Kan tisa kan thlarau min ti damtu Lalpa hran khawvelah hian damna kan zawng thin a. Khawvelah kan inchiah thin a tah chuan damna famkim a awm bawk si lo. Aw unau, inngaihtuah chiang teh. I awm dan e Lalpa lawm em le? Lalpa tan sual kawng i lo zawh rei tawh lutuk a, Lalpa tan hun pe ve tawh rawh tiin kan insawm a ni Zainah hian. Zorampui YouTube lo chirtu zawng zawng te u. Lalpan a mamawh ber chu nangmah kha a ni a, khawvel la tawp dawn. Khawvel la chhe dawn. Mahse, a tawp mai lovang chutiangin nang leh kia kan thih hun hun hi kan tan khawvel tawp hun rorelna ma kan din hun chi chatuan hi a intan chauh dawn a ni. Zainain chak takin i ding thin em? I natna vang khan i tap thin em? I lungngai thin em? Unau duh tak in ngaihtuah chiang teh. I mittui tla kha Lalpan a hria sin, natna khumah Lalpa nena awm theih zia chu maw hei keimah min en mai teh u, kum 18 hospital ah ka awm tawh. Chapel rawngbawlna ka nei pawh kum ruk dawn chu a lo ni ve leh ta reng mai. A enga pawh chu ni sela, Rawngbâwl kan event chapo tur a lo kan ni lo. Lalpa rawngbâwl hi a hlah maw? Inpek, pumpek a ngai a. Dan ang chu Lalpa rawngbâwl hi a awl khawp mai. Dan ang chu rawn i bâwl nih chuan mihring mitmu a tling mah la, Lalpa mitmu i tling zo chuang lo a ni. TKP ah member kan ni emaw, hruaitu kohhran ah hruaitu lu kan ni emaw, Lalpa tih tak zet a, hruaitu te tal hian kan belh hram hram atang kan lak chuan kan rah duhawm tak chu kan member ten kan beram ten an hmu dawn a ni. Veikhat chu Rahsiveng bilah thusawi tur min sawm ve a TKP ah worship program ah bial a ni tam khawp mai a. Ka u bulah hian lam that zia ka sawi ka sawi a, ka u chuan lam that zia i sawi nih chuan a ti a, ka u ma zawng hi nurse a ni a, hetah ka u ka neih ve ber a ni a, nangmah khan i che zin i lantir a ngai ni aw a ti a. Ngaihtuah vang vang a, aha, kut han ben ṭuh chu a ka ti, ka sawi tur kha a ni bawk sia, han pharh chhuah ṭuk chu a ka ti, ka ti tur kha a ni bawk sia, umm, har khawp mai a. Tah chuan le an zai ṭan ta a. Engtik laiin nge kut ka ben a ka phar chhui ka hre lo reng reng. Tah chuan Lalpa fak that zia ka sawi a. A tawp kan inkhawm kha chu lam tual leng lo khawpin an lo lam chhuak a nih chu, drugs addict kan tih te, kut bul chung te khan lo lam chhuak a nih chu. Kan tih theih loh tur hi chu sawi loh mai tur a nia. Kan tih ve theih, kan practice theih ngei kha kan zirtir tur ni tih kha ka rilru a lang ve tlat mai chu tum chuan. Umm, pahnihna, pakhatna kan zo ta, pahnihna kan kai ang. Kum sang ni leh engtik nge hei kum sawm, kum ruk vel chu, kum sawm vel chu, kum sarih vel, kum riat vel chu liam ve tawh mai thei ni. Tum khat chu phone call ka dawng a. I ATM a thi dawn a an ti a, ka han hrilh ve ngawt mai a. Ka neih zawng zawng kha min lo lak chhuh sak vek mai a, heki hacker thiam ho khan maw cheng khat leh pawisa sawmkua chiah min hnuchhiah a, tap ve zawih zawih ka ruk pawh ni si lo ka ti a, tah chuan Lalpan min pawl chu maw lunglawm Isa thu ka sawi tum i ni a. Khawvelah hian Engmah kan ta a ni lo va, khawvel thil hi chhe thei, boral thei ni mah sela, vana i lawm man chu tuman an laksak dawn lo che tih hi a ri dawt mai ni. Chutah chuan ka lawm em em e, ka pawisa min lak suhsaktu ka vai nia hming pawh ka hre lo va, Lalpa midang a bum tawh loh nan, A thinlungah na in thu sawi la, malsawm ang che. An ti ve leh tawp mai ni tawngtaina khan. Chutiang chu a ngai a ni. Chuvang chuan ringtute eng pawh khawvel chan kan nei lo va, in leh lo tha te, rangka chak te, kan ṭit, kan zungbun te, kan kar nalh tak te kan chhawm dawn reng reng lo. Kan chhawm theih chu chak taka Lalpa tan kan awm, kan dinngehna kan thlarau zawk a hi a ni. I thih hunah khuiah nge i kal dawn? Hrem hunah nge i kal dawn vanramah? Mithi reng reng hi hrem hunah vanramah tih hi kan lo adjust ve thin, kan thu ni miah lo hian maw? Kan inthlamuan chawp thin ni chang chuan. Chutah chuan a kal ang, chutah chuan a tlang tih nun neih hi a pawimawh berin ka hria. I duh chu thlang mai rawh. Ani tuna i awm dan khan i lawmin i hlim em? Rilruain i awm em? I phurrit zawng zawng chu Lalpa hnen thlen rawh. Bible chuan, Nangni thawkrim leh phurrit phur teh u, ka hnenah lo kal u, ka nghawngkawl chu ka phur pawh a zang a ni, a tih avangin kan phurrit zawng zawng nen, kan harsatna zawng zawng nen Lalpa i pan zel ang u tiin thinlung takin Isu Krista hmingin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar te Lalpan kan za tan mawl min sawmsak rawh se. Kan tawngtai ange. Lalpa, i thu kan tih rik tak te, kan puan chhuah tawi te te kha mal min sawmsak ang che. Thlirtu leh ngaithlatu te an hlawkpui nen theihna nuah thu min sawisak la, kan natna min tidam la, i lam kan rawn hawi e. Chakna min pein thlarauin Lalpa min luah khat zel turin, Leh i thu kan sawi hi Lalpa midang ten an lo hlawkpui theih nan puang darin i thu i Lalpa rawn nungin rawn ti nung leh turin Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.